July ninga kumsang ni pangazing lamkhan Royal Caribbean International Cruise Brilliance of the Sea chu Greek thlerkar Mykonos atanga eigen tuipuya atol velai chuan a passenger George Smith the Fourth kumsomni parukmi nupui nei hlimhlul chu chin hriat lovin aboti hriat chwa ani tatlat maile abo ma zan anasa taken a party velani ti hmu theya a oma wangin a party na salu tukle roilu tuk chu ti palthil thuin tuipuya chuan atla ani theimai angem hengba ka hian kut in thlak na hnu ma hmu tur a omnual boka he wang hian evidence songsong de chuan abo ma zan khan achina hle ani ti lantirin he case hian international news headline alwa khatne hle ani ole tuntuma chuan in nei hlim nopa la no pangle harwang mihim takte nopa Mediterranean tuipuya nuam ti taka honeymoon an hmanlaya chianarap thlak tak thengle shia thiam har sa tak tok ta te chanchin kan ngai thla le dona he case hian rin dan sang asiam na sa in tual thana ti palthil thu in rokna ti te ani nokloma heng rin dan danglam tak tak nei te hian rin hel zong po nei thawin thu she tu emo mita motole shia anga in chalte ba ka share rukla nei om tak tak te po an omnual nge George Smith the Fourth hi Benson College Massachusetts Wellington atanga business degree nei ni in ama tak ero Greenwich Connecticut atanga chungko pa ngai le hlim tak atanga Ceylon ani thunga tin apa George Smith tha chuan zu chi sang siam na le zorna dor nei in George Smith a hian Bostona computer search engine analyst na kom engemoza atho nuwa ahna atang hian bangin apa sumdo na puitur hian a Ceylon lama chuan letli a rual pol le che tamte nuamati emawang hian ahna masa ai chuan apa sumdo na chuan ami zia po amil hle a chumei ba ka hetia apa hnuaya an chung ko sumdo na lamzir chiana le thiamna nei hnuwa anu le pa ha dam taka choltir chu atumber ani a chumei ni lavin anu marini le apa ba ka anaw mi chia briti bula omchu nuamati in an chung kwa po anin po ema ti chuan kumsom hni parukatlin kumsang hni panga a anuna bung tharka in hemi kum chun thla hian Jennifer Hagel chu Newport Rhode Island a Castle ina nupuyatan aneita ani Jennifer hi Connecticut atanga Ceylon ve thoni in Jorsanen hian bairama apartment te in lo atomin Jennifer hi grade 3 teacher ni tora laklim hlol ani boka ani nei hnu hian honeymoon mang torin Royal Caribbean Cruise ship lian tak pakhat Miss Brilliance of the City mangin tuipui chunga chuan an leu kwal velta a Joni somni pakwa Barcelona atanga chhuakin French Riviera a reilote an chol hnuwa Italy ram tuipuya an liam thla a heta hian ni som pani chung hetia zin kwala aigen tuipui paltlang torati ani a Italy vela an chuklai chuan George te no pa hian California ami askin chungkwa te chu taxi anin man tom hnuwa thiana siamin kumsom hni mi George askin fiam thudu le tongdu tak nen chuan George chu anin nel zol hle nge George le Jennifer te hian Mykonos thlarkar dai seng le boruak nuam taka chuan July nili American How Independence Day chu an lomboka hemizana thilti torte chu roman lokin zanja romantic taka ankil dun hnuwa no pa in nei hlimve tho chiana an siam thartinen anin komle a hemi hnu po hian George le Jennifer chuan an chian thar George askina chu an long casino a hmu in anin kom hole a chuti lai chuan George le George chuan chakai man tawlu tuk tak mai anei lain Jennifer ero in poker te lo khelin casino khar ani hnu hian George le Jennifer te po chu an let vele maya ma se George thalak nu nung ber tur chu jinglam dar ni le achan ve vela casino camera in achuak lam alo lak fu chu ani tareng mai hemi tuk jingdar riat vel hian California lamami Emily Rossi kumsom parukmi an chung ko cabin dek 7 a om chuan chulai hmun fangkwal vel turin roman asiama hetia ain siam lai hian tukvera dak chhuakin an long liana lifeboat an khaya chuan thisen in tat pher ang deuh chu a hmutatlat mai heta hian mi tu emo chu in hliam na takin longleng sir lama atlak ma a ain tawna ni om takin atlanga te po thisen kai a hmubok ani
he ti sen kai na zone tak hi jor sale Jennifer riana kebin 9062 zone vel taka omni in longliana chong passenger tam tak po in an mu ve nge a ti chuan jing lam dariat li achan ve arik chuan longa thok te chu hriatir ni in anu minute som vela Jennifer le jor sammu an la ni lo awang chuan long chief officer chu jor sateno pa omna roma avaluta a an room chu midang kal phal ve lo na tur chuan manrua te keng halin officer ten an ve ngal boka ma se Jennifer le jor sate mel ero motor o mai lo amai ro chu dar som vel chuan Jennifer chu longa spa chuan an mota hlova Jennifer chuan appointment alo siam sa to awang ani tho soin a pasal jor sa ero a hma zana changa a hmu to lo thu alo soi mau mai heta tang cha hian longlenga thisen kai chu tu thisen nge ti le an longa chuan jor sa chu awm ve to lo ani ti chu a chiang ta hle a chumi hnu chuan Jennifer chuan himini hian uniform war ha longa thokte chu a hne na lo kalin a pasal jor sa chu longa a om to lo thole tui atlak thote ba ka longlenga te po thisen kai an hmu tho an shil ni in a soita a ti chuan long chu grik khlar kar atanga chhuakin Turkish tuipui lampana kal in Turkey an thlen ve le hian Jennifer chu police sona shwai ngal ani a heta hian evidence tang motor omsi lauta chu Jennifer chu rin hlel lian ber ani lo theita lo ni in alang tin room number 9062 chung thla te chu lakwal ni in lifeboat a thisen kai te po chu testora lak ani boka maktak mai na room chung chu thil zon nalama lipse emo ti elui emo reng wanga ti hnokang mai chuan thil te chu dar nei nuain insol nu ma te po a ang hle a he mai ba ka carpet a te chuan thisen far mo ni in bathroom a to ela po chuan mu ani boka ma se heta thisen an mu te ero tlemte te ani thung chu mai la ni lovin balcony railing a te chuan kot pha nu ma ang tak mo ni in besi ta te po Turkish investigator te chuan thisen centimeter ni chen om vel chu pahni an mu a an nuwa test an nei na a result a heng thisen an mu zong zong te hi jor sa thisen nge ani ti an ron chen ta bok ani heng test result atang hian jor sa chuan abo ma khan ruma chuan engtin emotaka in hliam na nei nge ani ti alantir ta a tin room balcony a chair te po ding lama thutna na manani ti hriat taka in herin abula glass railing a te chuan daikara mong thla alangkul boka heng thil an hmu atang hian mitam tak le long kapten te ngei po in chuta chuan jor sa chu thu in asira atlaliam ta ani an jing for hloma ma se railing chu asan ba ka room le lifeboat a an thisen hmu te chuan chu tiang rengo chu thil thendal ani che alo ani ti chu akok veran boxi hewang hian tharum thona a thlen theina chu arin hel omin evidence te chuan akok ber jok ni in alangta a chumi hnu chuan investigator te chuan jor sa hun man dan le hemizan hian casino atanga a chhuwa hnuwa tunge hun a man pui ti chu an hria chho lo ngai le in a theiang ang chuan film khur takin an chui zui tangar ngar mai heti la hian kumsom pakomi Greg Rosenberg ka chu helonga hian a thian ti le chung tinen omve in anjinga akazin Zach Rosenberg le a thian pa Rusty Kaufman atipo until ve boka hemi te pathum hi kumsom pariat atanga kumsom ni pakhat borville ni in Russian tha American khole tuin in nei ni in New York an chung kwa in an cheng ve meka te chuan khamizan jor sammo nun ber ani zan khan anupui Jennifer le jo sate chuan poker khelin jinglam dar ni a casino khar ani hnuwa Russian hole jo chhonen an chua khowika hemi hnu hian disco a kal in disco a hian mi pakhat Lloyd botha ti chu an kom vele boka Lloyd chu casino supervisor ni in casino khar ani hnu chuan lamli in lam ti torin jor zate thian ho chu azui vele a hemi hnu hian an kal shan tak pheu pheu awang chuan thil thleng zel hria chian a har to hle thung chuti lain hemi jing dar thum vel hian jo sa chu a cabina azu special tak mai epsin Italy atanga aleingat mai la torin alet le a he zuwa alcohol percentage hi sang hle nge in 40 to 70% lai om chin he wang hian Europa chuan danin phalma se asiam na then khata hian thil hmu swal theina thlen theitur angchi atelawangin zu chakle hlom tak ani a he mai baka longa chuan passenger te chu anma ni zu leiken lo emo
long chunga in phal lo ani shimshima ma se jor sanuam ti le phurlu tuk chuan a thian pa jo sa chu longa ken lo ruk lama puin longa an chuan lo le don chuan a ki kor konga thogro in a ken lo puita a ti chuan zingdar thum vela long ti fai tu chuan heng mi parwal jorsa josa zeka grekale rusty tena aruk taka an mani zulei an in lai chu wa mufu in anni mai ba ka Jennifer casino vela la har that mel le ruilu tok mel lo tak maya casino supervisor loit ngeng tiala ading lai chu awa mabuka hetia loita a ngeng vel mita mutu te chuan Jennifer hian aliam kwal vel ni in an ngai nge a ma se chutia loita a han ngeng kwal vel chu jor sa chuan fiam thonge thinrim dewin atiti a hriat lo na in a khaklak ti hriat ni in Jennifer chuan jor sa ke a chuan a pet zuya hemi nu hian casino atang chuan a chuak zuita ani zinglamdar thum le achan ve arik chuan Jennifer chuan jor sa chu a thian 30 nen nu che in casino atang chuan a chuak ta a heta hian Turkish investigator te chuan thil thlen dan chui chang tora longa an ron chuan kai chuan jor sa thian thar mi pa zong zong chu zona zo torin an ko khom hloma heta hian Russian ho chuan hemi zana jor sa arui hle thole Jennifer an molo awanga an nu pakibina an shwai nuwa khuma mutin a phei khokte an phel sak nuwa an chwale thu an soya hetia an wathla hun hi zinglamdar li vel ani nge hetia la hian Jennifer hi hemi zan hian jor sa aya a chwa masak awangin an kebina aum ngei tora ngai ani lain mu tora lo omreng reng lawa ma se Jennifer omlo chan chu jo sa chon rindan om angle thatak aron nei le tatlat mai jo sa chon Khamizan Khan Jennifer le casino a thokloi da chu disco atanga an chuak don lai a mu tho soin anin hnim nei hle thole engemo oma arin tho soya chutiang che chuan Russia mi pa ho po chuan chu an ngai dan chi ani thole Jennifer le loite inkara engemo red red oma an rin tho an lo soi ve boka heiba ka hian jor sa omlai le mu lai ngei po a moi lo lam lekleka Jennifer chuan loita chu a hnai thin tho an soi bok ani ti chuan thu zo chen tura jo salak ani hnu chuan jo sa chuan thu nei tu te chu Jennifer le loit botha in car an chui chen chu phutlatin anor sek nge a tin jo sa bona chuan loita ne na in kung kai na engimo tak ani ringtlatin loita chu thu zo fia tura an lak ve angai tho asoi cham chi maya ma se jo sa thu soi han oi hlom top tur chuan boina danga om ve le tlat mai heta hian jo sa le Russian pa ho ti lo midang ho chuan Jennifer le loita an chuak don lai chu an che chuak zo lo tlat thonga hengba ka hian loita chuan akibin honnan chuan zinglam dar thum le ni somni panga aki ka chu a hmangani ti record omin hei hi abial no kebina ompo chuan aron nim ngit nge a heti lain Jennifer po chu jor sa te thian ho zu in July mutu long staff bok chuan dek nain lama an kebin zonga Jennifer apai kwal lai vel mu in elevator lama a shwai nuwa an kebin omna zone a thlen nuwa dinglama akal thu asoi ve boka ma se annu pakebin ero ve lama om thung se ti chuan Jennifer chu zingdarli le achanu vela an kebin atanga hlave ta kholoya a chat thlai mu ani le a chumi hnu chuan meche security guard le supervisor in wheelchair manga a kebina an shwai lo tho hriat ani le a hetia an kebina an lo puila hi zinglamdari le min somnga pahnih vel ni in an room balcony panna kongka le parda te chu a in khar phui vek thole jor sa chu ruma omlo thu an soile tatlat maya heta hian a thian tharten ruma an da hnu khan tho chuakin balcony a chwa hnuwa parda le kongka chu a khar le thlap em niang le ti chuan Jennifer zinga a har chuan jor sa chu khuma le ruma chuan ala omlo fo maya Jennifer chuan a pasal jor sa chu zan an chhuana vela a thian te to emo berbula arya ka ngai maya a chan po hemi ma zan po hian an chhuana jor sa hian a thian te bula alori asan to wang ani ber zingdariat vela Jennifer chu tho chuakin an lo in biak lok to angin spa lampan chuan a chuak zuya a pasal chuan ria chwa chu ati ngai lo dan ani lemlo awangin ngai thatlo na po ani lemlo ani jor sa bodana hian ngai dan le rin dan atam hle maya long captain la chuan anzu indan report adona wangin jor sa chu balcony atanga tlaliam pal ani aring bera hei mai ba ka cabin chunga thisen de chu nar thina salutuk lo farpal ani aring hmia mai
heti Lion Z Adams British writer le producer ni bok chu George sate zu in Epsin chungchang zo ani tumin ani chuan Europe chuan thil hmu swal theina thlen thei tu zu siam na pakhat tel phalchin awm thole chung chu a hlom lo tho soya ma se chu tiang zu siam dan siami sang sangin phalchin ai tam an tel hnuwa black market lama an zor thin tho asaitil boka amai ro chu TV reporter pakhat ero chuan Europa Epsin an le reng chuan thil hmu swal theina a thlen arin lo thole chu tiang thleng tur chuan litar thumtal in angai thote baka chu tiang zat mi in a in ani nga chuan thil a hmu swal ma a thi mandai arin tho asoi vele bok ani ti chuan jor sabo ma zan po khan an no pa chu an har fim lo ma le a chu ti rwal ero chuan jingdar ni vela casino an chho san lai po a rui boy tur ang chia an om lo anga mo ni thongin rui boy lam ai ma chuan an la in ben thei mel he thonga ma se jingdar thum le achan be thlen me chuan an ma ni room lampo pan hlei thelo chuan an om thung ani kha hei wang hian an no pa emo pakhat zok zok chu damdoi manga shairui ani theimai ngem ti zona chu apiang lo thei dalawa chu mai ba ka casino a an no pa chin chang shi to te chuan an no pa in an cabin lama poisa an nga zia chu wang taka an soirik fo tho soin hei hi anin nei thil pek atanga an nei nge ni anga casino atanga an nei ti chu a hriat lo na in an poisa nei an soi hi mi sang sang hriat dan in ang lo hle a heta hian dollar sing khata tanga sing kwa sang ko chuang ani rin ani a hei wang hian roktum rana thilti alo ni reng thayangem ti zona chu a omle ta a tin jor sa hian sanaman to tak breitling anopui Jennifer le mopa thianina an pek chu bunin Jennifer in hol na le in nei zongbun po chuan an poisa nei za tur omang chu atilang ruak mai heng thilti awang hian Smith no pa ti hi an om lauti an shat vele poisa chu uruk tumin an cabin hi lipse aloni theimai angem hei mai ba ka besi ta thisen kai po chu jor sa sana phel sak tumna lama in taina ani du mel ta hle a heta hian Turkish police thil chuina chu mantlak lo le omzenei thui lo taka Jennifer Hagel Smith le jor sa chungte po chuan an ngai mia mai boka achan po investigation chu a chip chiar tok lavin man mole arok rok lam dewa crime scene te chu chui ani a chu mai ni lavin lifeboat a thisen kai ti po chu ati fai wat na ang chi manga ti fai ni in darkar khatnu loka long na thok tu te chu shil an lo ni a hetia jorsa abawani ti sha chho ani ni vek hian thisen kai te chu ti fai vek ani ta reng bok ani Smith chung kwa te chuan jorsa abawa changa thlakhat nuwa forensic scientist Dr. Henry Lee chu jorsa te nu pathlenna cabin le balcony te chu test thaturin an roita a heta hian maktak main investigator masa te khan jorsa chu balcony atengin atlareng em ti le atlak theina chance enge om ti te chu an lo chui reng reng lo alo ni a Dr. Lee chuan balcony railing chu asan ema wangin jorsa chu chera lonin atla sol pal emo mi tu emo in annam thlate ani ngot lo chuan tlak theina chance a om lo thole chu tiang chu thil thlendan ani arin lo tho soya he mai ba ka Dr. Lee chuan chung an te se chu manikin manga ti thatli adu thote asoya ma se Royal Caribbean ship ero chuan chu te chu kaltlang pui an lo phal sak lo thung hei wang hian Smith chung kwa te chuan hetia an phal lo na hian thudik an hria theina tur laka dal tulian tak nin an ngaya tin Dr. Lee chuan lifeboat le balcony ba ka room ate chuan experiment le test sang sang an ti thole test an kalpui dan ero Royal Caribbean cruise lam te nena anin rem siam na awanga asoi chwa theilo tho asoi boka ti chuan FBI te po an hnolama inrol ve in an thil hmu chwa ero mi puite hriat le rin dan nen a in person lu tuklem lo thung FBI te chuan jor sa thian thar te chu an engun bik le ani ti chu chiang reng mai in an thu soile mita mutu te thu soi chu ein ang lo hle thin nge boka longa George Smith no pa cabin bolche akhan kli thai mena Deputy Police Chief le anupui chol manga zinde chu omve bokin kli te hian jingdarli vela chuan thomring tak a hria thole atira chuan party thom nia arin thote chung thom te chu guest relation desk lama a complain ba ka bang chu benga room le lama party te chu a ho thu soi bokin hemi nu hian rei lo te chu an re dwa ka ma se
chumi hnu luk chuan minute thum vel chu ring taka in belong long thawm hrile in a hnuah balcony lama in hau thawmin a zui leh ngal thaw a soya maktak mai minute engemaw za anin hau hnu chuan mi tu emo in an rooma party te chu a chhuatir angmai in mangtha timolmol thawm a hriat leh ngal thaw a soi bawk ani hengbak a hian klit hai mena chuan bungra hnu son thawm a hriat leh thaw le achang chuan engemaw bungrua choikana thaurik le thin thawm te a hriat thaw a soya chu mai ni lovin hetia thawm a re hnu hian passenger te chuan thil titlari dup thawm an hre ta alo ni a tin klit a hian he thawm a hriat hnu hian an kongka atanga dak chhuakin holwai chu avena chuta chuan mi papathum kal phei lai a hmu thaw a soitel nge heta hian passenger tam tak te chuan thil tlari dup chu jorsa lifeboat lama atla thawm ani du mel rewa an hriat thaw soinualin passenger pakhat phei chuan he thil tlari dup thawm a awm hnu hian meiche au thawm a hriat ngal thaw a soi boka ma se heti hunlai hian room chunga meichia omve ani ti hria chian theina tur thil engma hmu tur omlo thung chuti lain jorsa thian thar pali te chu rooma an nut lai hmu le hriat ni ma se an chuak lam ero mi pa pathum chau chu hmu tur an om to thunga hei wang hian tu emeber chu jorsa te poisa zonga an room lipse tur chuan a om khotlai ani thei mai angem heng thil sang awang hian thil thlendan chuan in rok tuma kalsual na lam chu a kok bera ma se heng mi pa pali te ero hi chuan an omna chin ti chiang thei tur alibi rin tlak le fia theina an nei thu an soile tatlat mai holwaya mi pa pathum hmu an ni hnu lok zingdarli le min somli pakhat vel khan dek thia room pakhat rasian mi pazinga pakhat minga in register atang chuan room service biak ani a hetiang ani le taksia chuan deputy police chief klita thusoi emo heng rasian mi paho thusoi a hian diklo zok a om theina chan saum le ta a heta hian jorsa thian thar rasian ho soi angein jorsa te no pa kebina darli le minute nga a lu na cho kat kia in register le tlatin an lut le ti lana tor engma om lo bok ani te chuan no patuak tharte thil ina atur anat ema wang chuan Connecticut FBI nena changin case chu New York office lamin an la chhongta a chuti mek lain jorsa no pui thar Jennifer ero jorsa abo hnu atanga ami zia le awm dan vela wang chuan mi in anrina po chu atla hniam vele mek boka chumei baka documentary vela alandana a omdan ha dam le tor mel lo deuh nia an hriat mai baka a thil hriat a soi chhuat that dula awang chon rin hnel chu akai te bera heti lain Jennifer chuan FBI te chu arin tok thole angai puimo ber chu soilo tor anti soilova ngoibo mak ani thu soya ma se Royal Caribbean lamina a pasal bo na case awanga inrem siam na tor $1 million 1.1 lai pe kan tiam alo pom mai ero chuan a pasala chung te chu atilung oil lavin an ngai thiam lo hle thunga chu mai ni lavin Royal Caribbean Company ina thil thop an nga lu tokle Turkish investigator lamin an thil chuidan chungchanga an lom lo na te Smith chung kwain an soile kalpuina renga chuan Jennifer chuan inrolna anei ve to lawang ti he inrem na hian akalpui boka amai ro chu Smith chung kwa te chuan Jennifer in inrem na apom chungchanga hian an mo hlui Jennifer chu trial an nei puita a heta hian a pasal bo na case an chhuina thil thlenjana awm dan chu mipui wan tlang hriata pho chho ani tur chu aza pui wanga soidu lawa Smith chung kwa te chuan an ring bur maya ma se Jennifer ve thung chuan an fapa jor san damdoi an chole zu adu lu tukle ai dik luat na awanga ti pal thil thuwa longa tanga atlak na chu an pom du lo luiti in asoi ve thunga chuti mek lain jor sanu mori ne chuan a fapa jor sa chu la om ngat sela chuan pasal thale parin om mi fel tak ani nge arin thode ba ka jor sa ero awan dwai thak taka phasan ani na chu arin nge bur thu asoi ve boka hei mai ba ka jor sa pa po chuan an fapa abawa tanga thlani le achan vi hnu loka Jennifer chu an hnena ron kalin an bula zanje ai hnuwa malam pantura anon chu pangai taka kaltlang pui adu thu a hril thole Jennifer in apasal bawa tanga thlani le achan vi hnu loka chana ka do ti po omlawa pangai taka nun le adu ngal mai chu hria thiam har ati hle thute asoya chuti mek lain jor sa unaw no bri po chuan Jennifer chuan thil thop engemaw tak aneya
atan chuan thudik hriat chhuah lova inrem na siam kha a thaber zawk ani arin tho alo sei ve boka heta hian Jennifer Hagel hian zingdar hni le achan ve hnulama thil thleng chu engma a hriat to alo tho sei tlatin holwaya chathla a hmu ani le ruma hruai ani po chu engma a hriat lo tho a soiwang ani ber ma se Jennifer le loida chu polygraph test nei pui ve ve ni in an pass ve ve tlat maya annuwa Russia mi pa pathum le Josa te po chu polygraph test ti pui ni in Josa ero FBI te chuan a pass lo tho an shelta a hei ero thildang hriat bel du an nei wanga an chimbu doi na nge a fel tak tak ti hriat ani lo thung hengba ka hian Josa about ti hriat ani ni chhnulam hian Russian ho video tape record mo ani a ma se tape chu FBI kota omin an hmel thup sak vek an ni a hei video tape a hian Russia mi pa pathum zinga pakhat chuan khapa kha parachute til lava paragliding ti kan zirtir ani kha tia alo fiam tho so cho hriat ani nge ani kumsang ni pakwa khan George Smith the Fort bona khisa chuan mita mutu angin heng mi pa pali George Jack Rusty le Greg ka chu laklu ani a amai ro chu Jack Rosenberg ka chu George sa thina chungchanga enge hriat ani tia zona zo ani chuan Jack ka chuan a Fifth Amendment right nei zona chang lawa ngoi theina danina pek chu mangtangka in a Fifth Amendment right chu a mandu thoin a chang vek maya tin Jos askina zona anzo tumpo chu hetiang deuh vek hian kalbokin atira Jos chungchang zo ani tuma casino supervisor potla tu khan Russian hawin Jos roma shwaya an boy puilai khan cabin bedroom a om thoin a chang vele tlat mai room atang chuan mangthati pa a chhuak ngalin Jorsa omna room number po chu ain lo thole a hmulo shim thu a soiba ka kharuma khan engpo thlengse atil velo ani ti chu a channa ani le a ma se heng mi pazinga hian ngoi reng lem lo pakhat om thongin Greg Rosenberg ka chuan damdoi atol ro ka wanga Florida State Jail atang chuan angai dan le rindan a soi thei chu a hlim mel hle a heta hian Greg ka chuan ngoi reng lawa thil thlendan a hriat a soiwang maya internet lama mi in an pona zo zai chu alom lo thote a soya chumi nuwa Jennifer chu mutheita se enge azong ti zona an zo tum chuan ani chuan engwanga jor sakha kalsan nge ani a khonge a om ti le jingdali le achan vela holwaya chathla a mu ani kha engtin nge jingdariat vela spa a kal le peitur khopa a harman ti azo tor tho asoya chati rwal chuan thil thena tanga kumli lai liam to in anni po anril rote alo puitling ve deu to a hei wang hian thil thlendan angai to le chang chuan thil chu ni noain thil thlendan engkim chuan omzia anei lo tho asoya amai ro chu Jennifer le loida chuan inrolna an nei arin lo zo ani le chuan engwak ma soitur anei lo tho changin ami hriat chian lo te chutianga apu emo rin hlel ngot a theilo thote asoya chuti lain George Smith chu pasang tak ani awangin bo satlia emo mani in that emo mani le mani intin na pala tuyat lapal ani ero arin lo bur thole khamizan khan thil engemo tak chu a thlenge ani arin tho asoibok ani tin Greg a hian Russian puitinen chuan khamizan khan room service an kol ngei thole an omna chena tura an man berpo an nge a mase service loka ero an call na chu engma zialu ani lo thung ani na taka chuan thil thlen ni ma che khan thil engemo awanga he service mang theilo tura ban an lo ni to a amai ro chu Greg ka chuan khamizana e tur an order te chu pek an ni ngei thuin atangwe tlata mase asoi ep che in longa na thokte chu an order lak sak lo tura thupek an lo ni ve mek si Greg ka ero chuan sandwich le cheeseburger ti vel chu an ei ngei thu ala soi fana ma se engtiari nge an nga ti ero asoi theilo thung hengba ka hian Greg ka chu Jennifer le George chu an hlimdun tak nia a hriat le hriat lo zo na tipo zo le ni in Josa ero in no pahlim tak ani lo thu asoi thu tipo shiltel ani a ani ero chuan Josa te no pa chu an rui thole an hlim hle thu asoi thung heti lain Jos askina chuan eitur an order nuwa Greg ka chuan room chu reilo te a chho san tho soile in Greg ka ero in heta an pona te hi phavekin room a chuan chhuak lawa a om ve reng thoin a tangve tlat ani hemi hnu kumsang ni som pakwa December ni somni pathum
Zandariat le mini somthum panga khan Greg Rosenberg ka chu Davie Florida a ama drive oya ngei a car a park line tha ani ta a heta hian police chuan Greg ka chu be thut ani thole ama nge chu tumran chunga be ani an rin tho an soya amai ro chu rok tumna nu ma ero mo ni lovin voi enge moza ka ani a thatu po chu BMX SUV van midang khal manga atlan chat ngal tho an soi nge hetiang ani ta ka wang hian investigator te chuan Greg ka tha ani na le kom enge moza liam ta a jor sa thina chuan inzomna ane theita kin ti in an han chui zomna a ma se tun thlengin jor sa le Greg ka thina ero chui chwa ani talawa te chuan Smith chung kwa te chuan atnuwa chuan an mo hlui Jennifer an rin helna te chu pai thla in an fapa le u naw pa jor sa chu ruk tumna kal swala wanga thi an ngai ta bera Royal Caribbean Company le Jennifer inrem siamna poisa po chu million 1.1 atanga 1.3 a puntirin an chung kwa chuan inrem na poisa chu an semdar ta a he inrem siamna hian jor saboral na chuina a file zong le amuna nong ber tu te thu soi zong omna file te nen lam chu Royal Caribbean Company lama da le ta huam tel bok nge tuna chuan Jennifer hian pasal dang nei chung ko thar adin to a charity le thil sang hlok na omlo lama chuan na thokin a chung te chuan jor sa thina le bona atanga hmalam apan the chu an lom pui hle a heti Lion Smith chung ko tan ero thudik shilawa malam pan chu ala har sa ema bri chuan a hma sabera chuan a una pa chunga chuan hetia rong taka che hi tu che angi ani angti chu anin zo fo thin thole FBI te chuan thu thar tam tak an nei nge arin tho asoya apanina chuan a una pa jor sa omna tur om ang chu shema se tuipui thuk tak noya ani ringin arwang pum ani lo po a ai eng motal neya phum veya chataka thla a thlan tlo tur tal nei an chak thote soin an chung kotana a shi om hle tho a soi bok ani hemi no hian Smith chung kwa te chuan jor sa thina chungchanga thil hriat nei emo achunga rong taka chetu chu man ani theina na pui theite hna dollar noi khat pek an tiam thote soin Royal Caribbean chuan an company mel hemna tur ven an do awang le an ham thatna chau an ngai to awanga jor sa chunga thil thleng chungchang an thup anga ngain boycott tumin ma an laboka heta hian Smith chung kwa te hian US senator puina mangin the cruise ship passenger protection act bill pass thar ani ta hiala he hian cruise a hetiang ang emo crime shim atheng ani chuan a hma ai thlo chuan an thil chuina lama apui thei anga thupchin an nei tlem thei to do ni in alang heti lai hian kom engi molai khan 60 minute Australia chuan cruise lampang sum do na chu ronjing chawin cruise ship atang hian avori salakin thlakhata mi pakhat khovel mun engi molai taka an bozel angani ti an muchuak ta a hei mai ba ka mingthop cruise line na chief security officer kombokin he CSO hian mi sang chuang longliana zudo to ka inturnena no che ani chuan hetiang thil thleng hi awm nge dona khwalzin tam tak roi tak te chu kong azim nen an tlak swal fo tho soin kot in thlak na le in pong swal na te po a thlenjin thole cruise train khata phei chuan a thok tu te nge ina an passenger te an pong swal na case po motor omnola heng thil thleng te hi cruise line nei tu hian an hming hliau lo nan poisa manga an chin fel fo tho a soibok ani ti chuan Jor Smith a bona chungchanga thudik tak po hi he khisa inrol midang te thil shemu mal lo khopa an rui awang le atira investigation kalpui dan a follow de awangin shia chwa ani ngai don lo ni in tuna chona lang taria ma se kumtam tak kalta a case ton nuwa chui chwale te awm pheu thinang hian tuna changa kumtam tak po ni se engtika emotak chuan thudik alo chwa ngei be seina nen i thlir le ri phot mayang